tlangwal chelo le hausa em Caesar lo langin zingma taka a tho thina a hna ber chu nula chelo tak chai kual vela rimtui chu ania an rama chuan chixplen thiam berin a hmelin azir boka nula zule ri lo bak ngai tu tur nei lovin mei chechi sang a kop kol thina a thian ten ilung avale ngai lo ve tia an zo chang po in bialnu anga thin ema wangin lungleng manin a khosalo ani bermai Caesar chuan akar changkang tak chu khal chuakin kotler afangkuala kotlera chuan tuma mulovin mak ati viau maya mi ho zong chu khoyangi an omtak vek hrelovin Caesar chuan angaina a hrelo viau maya chutia boi taka omlai chuan amang chi atanga harin a tho ngal vata nula chelo zet lo ria puin Caesar hian nupui nei ape lova nei hleilo ngei hleilova om chu nuam ti berin mei chele bike chu a chuak tharapiang annal ti chu a hrene ve hle ani hun pa ngaya chuan Caesar lo lang le in a mel thatak chu alo sorbok vek to a jail tangin sap doctor hrekima chuan alo ko meka achunga chuan engchi ange thleng zotin Caesar chuan a hun kal to chu an hrila engwanga jail tanga mel chetangi ani kan thlir ho don ani Caesar chuan a thian te pani Sophia ile abial pa pilao chu abade lomna somve in Sophia hi a thian pa pilao bial nu tu lai ania Caesar chuan Sophia itsu mutayin aler ema wangin thiante bial nu po athlir lova Caesar ate ang tlangwal mel thale ler chuan mumang po nei se aler ema wangin amumanga po Hmeichhia akop treu thina in thi koldon lo sela chuan bial nu nei po achak om ve to khop mai tia ngai tu thinin nulami tak ania a thiampa bial nu Sophia itsu aruma hroi lutin eden huan dress ngata ompui chu antuma Sophia ila meicheler vechi mi pahmel thale hosa lawm tak ni ve in an mil thata an hosak phot chuan a easy renga han easy don no ma se a upat to ema wang chuan easy angai ti in rethiam to in a si nip to view maya Caesar anen chuan in komin anin hnim nai view maya Caesar chuan atok te a kom hlimin thiante bial nu po hun rem chang mu chuan a vai ma mi ani bermai atu kania Caesar chuan ni vel alo kop ve to nula mel thalu tuklo nuria itsu mu in nuria itsuan bial pahlui ma ni la vo in chu leng dunang miang ti in an soma Caesar chuan lo rem ti in nuria itsuan aphur chuaka nuria itsu in ngai tu awangwangin min bum na katur dam to thova ka in bum tir le don che moni o tia ngai tu in Caesar hi adu lawm topa Caesar ero chuan zan ni khata tan bak du lovin nuria itsuan ka chan lo ai che chuan ka that mayang che ti ril pu in Caesar chu alen chu apuya nuria itsuan chak taka motor khalin Caesar chu kongthlang lama atlan liam puya an kar chu chhne hle in Caesar chu vanei thak takin adam chuak lova ni masala alu le ahmaya hliam tuarin a hriat na chu a buai dova a hmai chu a chiat ni ema wang chuan a mel thatak chu bovekin mai thira ani to bermai Caesar chuan doctor thiam tak mu in a mel chu ti that ngai na vak a om lova tunlai angin plastic surgery vel an la ur lo ema wang chuan atan mel that dan kong khat chi a oma mai kor vu mai angaya wang chuan Caesar chu abeidong viau maya nula mel thatak tak ril ru alo ti na thnem to ema wang chuan atura sengin mel chetak anei pha ta ani Caesar chuan alo kop kol thina thiampa bial nu Sophia ichu mu in Sophia ichuan mak alo ti viau maya tlangwan mil thatak ni thin Caesar alo mil cheta chu hrethiam lo hle in a hmai thir chu an khoi saka Sophia ichuan I mil that thin nen tinge I vasor bok ta ve ti in an zota Caesar chuan chan ngai na hrelovin adu vak lo Hmeichhia te pon an iai to ti chu a in hrethiama anuna chuan hlimna a in lungai na aseng lut tanta ani
Caesar chu dar thalang ma dingin alu asonat ema wang khan atakle mu mangram hriat pol chang anei thina a hmelte chu sorbok na saviau ma se tuardan alo omalom tia in hnemin a hriat na buai thina wang chuan a buaya miril ru alo tina thin chu in chir thar viau ma se khuwa atlai tran ve to ani zan khat chu Caesar chuan zu inin a ruinoi viau maya ko thlera chuan chathla in aril ruhana theih thrak khopin avom ruya a harnu chuan Sophia I chuan ron mu in an kisa Caesar a hmangai thu chu hrilin Caesar hian atak nge alemani engma a hreto lo ani bermai Caesar chuan a hmai chu thataka en kolin doctor thiam tak chuan a hmel ngaya chuan a chu saka Caesar polom ve hle in a thian nen chuan an lawma zan lamah chuan Sophia I chu hruai khole in nupa ni si lovin nupa nun a hmanpuia Caesar an hmel thatak anei le awang chuan nula lampon ron bengkhon le tranin Caesar chu dar thalang ma dingin a hmel sorbok kha a hmule thuta puzokin a hlau thong viau maya ni masela a hmu sual ni in a in ngai tu har vata a khum lama chuan vakir le in anula mutpui chu Sophia I alo ni hau lo mai anula mutpui chu nuria I lo ni in Caesar chuan makati viau maya ama tha tumtu nuria I chu thatin a thiampa chu awa hmuwa nuria I nen an thalak chu lo hmu in tlapa akalpui Sophia I emaw ati kha nuria I lo ni rengin Caesar hian ril rulama mi pa ngai aphato lova mumangram le atak a hriat pol ani bermai Dr. Antonio chuan Caesar chu titi puin a accident atang khan Caesar hi alo buai to a hmel po pa ngai to lovin engkim a soika a suang to na mai alo nia nuria I chu lo that tak takin jail atanga doctor chuan tranpui thei dan tur chu ngai tu ve rengin mithiam tak a hmu pui thina ni masela Caesar chuan ngai o thei to lovin adam thatlain midang na tur hrelek lovin khun a hmang thina a hmel thatna le ho sakna chu machuanin nula tam tak ril ru atina a atura chu sengin na to pa ma nun na chu alata ani kan hmel thada wanga hmel chiate ril ru kan tina kher thin that lo zia Caesar atang hian kan hre thei ome ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khongai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in sum lo sham ang u